April kumsang ni pangani ya. Boni source chu dora mamo engelo lam khom turin akala. Kunga kalai chuan kong sira hnim bukara chang chuan mi pa pakhat hi alo zwang chhuak thut maya. Boni chuan chu pa chu a hrengai lova Philippi khwa hian in engemaza chu omve ma se veng shante te ya anin chen shan ve wangin veng khata chengte chu anin shepo veka chu pa chuan ake kor chu alo kil chamol mola Boni chuan tu ngei ni engthil ngei ti tia zo chuan chu pa chuan Boni hena chuan akong kallai alo en reng thu ashila asoi zo ro chuan Boni chu manbe thutin kong thlang lam nimbuk umnalama chuan aput thlata a ake kor chu po do sakin miswalin ake kor apo lai chuan Boni chu atal pi theihlau maya insa seng atum lai tak chuan atu khuma chuan miswal chuan lungina ron chuta chor maya Boni chuan ni khwa shelo zuin miswal chuan kong an hletlama chuan a hnuk thlata a athom no hli sak vekin voi engemaza apong swal nuwa thingkunga aphor beta konga na changa mo mai thei anelo bok nen Boni chu nilengin chu thingkunga chuan phor be in a tareng ani in lamalo ngak tu afa te chu anmang ang to hle maya annu chu kolin mi pa pakhat tu ti sha lo chuan lo changin Boni an mu theina mun tur ashila annu chu a thi to thole arwang tar hlom tur ala tiin alo shila chu pa soina mona ngei chuan Boni chu thingkunga phar bein anwa muta a vanai thlak takin alo ladam hlova damdoina rang takin an shwaya ama pong swala beitu Jimmy Maketa a be tok te zinga dam chhuak ma saber alo ne ta ni Jimmy Maketa hi Cape Town chimlama khopakhata seliana ni ya pianpui unaw sompali anaya poruk azir ma thleng chuan achung tenen an cheng hawa hemi nu hian afar nu kyanga khosa vein an chena venga mi te chuan rol thar nun rong tin an shefura achan po ran soi sakashatin asoi sak du dan la arap thak chin em wangani kumno pangtein nupui jenata anaya fapa pathum nein Jimmy hi achang chuan pachaber le pasal chaber ani china anupui chu bazar buin zanria ai chho pui ba ka afa te po inrinia rugby en puin a chho pui chin bok inrong noin ain hlo chena arol tharlai ngai to chuan anun chu a chazongin a mang chho ve ni te poina shata mase swaswana chuan anuna buron khwarle thwaya anupui jenata chu kuthak asha chawin a khosak dan chu arong tel tela chum khat po jeneta chu asoisa a anin banga te chuan jenetai thisen te chu a per hial nin an soya chumdanga po chemtein avi ba ka a khubro te po alo ti tia sak to bokani anupui chunga chuan aswal ta hle maya mei chedang kopsan po poiti na anei lova jeneta chuan afa te wanga to reng chu a thei ta bik lova ti chuan afa te shwain Jimmy chu an chwa santani anin chenfel nuwa afa te mu po aphal saklava ti chuan Jimmy chuan mei chedang ena chu nupuetan anei le ta a ena nen hian ante te changa inchian niya ena chuan Jimmy chu atet lai chuan mi panau pangri ru nem tak onem tak nei ni ina soya mase anin nei nuwa chuan Jimmy chuan ena chu ati du da vele ta a ena po hian atwa reng pe ta biklawa anin chen vele ta ni enai ne na anin chen nu hian Jimmy chuan chena in te hial nei lovin khola ya de chuan ariak china anupuite kuda thak chu du tok lovin midang chunga chuan athin urna le swaswana chu ale bole ta a mei kumsang ni panga chuan Jimmy chu nimbukara biruin konga kalmi te chu abi thlata a victim tur chu nimbukara chang chuan alo thlang velani khothim fel hun ngakin mei chezurui te chu alo pong swal ta mia maya anrui ema wangin ama anche chuang lawang tin a thadu lem lawani hetianga chetfo a chin nu hian mei chezurui chau chu bituma du tok talawa
mi pa thleng chuan azwa talavani Petrus Mars hi Jimmy swal na twar tu mi pa parukna niarin ania arwang hi nul tui khwa bula muania ami be tal chuak theide chuan Jimmy hiana chala chirdagin Jesus iswati chu azyak chin ninan soya chanchin bumi yen an sha chuan Jimmy chu Jesus killer ti in a minglem an phwa sakani khomi puite chu an ral mong to lo hle maya mase maktak main July thlachang chuan Jimmy an mia be chin chu atop sandai maya mi puite puin mi swal chu mundanga apem bawani ringin an lo man hleya anun po chu pangai takin an hmang chhaule ta a mase October tha kumsang ni panga chuan ruangdang char ani le tlat mai Lucas le Mia na Manuel te chu zanatui taka an mutlain an kong khar chu tu emoin atlo rik chhoya wang chuan an har hlul maya mi pa pakhat chuan kong ka chu ronchir hong nga zatin Lucas chu pa chuan pona nuk chhuakin sheite mang chuan a that zui tamaya Miana chu apong swal nuwa akalsana zin khovar ma chu bangkil khora Miana chu lauthlabar chason ngam lovin a chotarengani atuk niron chwa nu chuan pona chhuakin a pasal ruang le a pasal tha ani danang che atha ve an chenom pa chu a mu ve boka South African Police Force te chuan Philippi khwa chuan serial killer a che chin ti chu an la ring du chuang lawa mi thi te taksa an en chan chuan mi pakhat thil ti ani lawa inzomna an nei lo an te tlat mai ani hian rin dan hi chanchin thara pan ani chuan Jimmy chuan apoi khoi chu milang poi khoi anga an ngai chu a phal che alo nge ni police te chu lekha thonin tual thana chu ama ti vek ani thole police de la hai chwalo ruangdang a thu ruk na te chu map nen thlap chuan a thon ta a lo theilovin police te chuan Jimmy an ruang a thu ruk na mun nia soi an han en chuan ruang an mu chuak zel sia serial killer chet na ti chu an pom ve ta nge ya chu mi swal chu tungeni an han chui ta a November kumsang ni panga chuan manan nei ta nge ya kumsomli pakwa upa Stanley Morris chu custody ya lakni in ani hi serial killer emotia an man wangani achan po zankho thema khola ya ama chawa kalawangin an ring hlela serial killer apu in an man ngot maya ti chuan miswal bei tok him taka tlan chuak ho chu Stanley thalak an han mu tir chuan an mani bei tu ani thu an lo soi vek sia ti chuan Stanley chu court trial nei tura ti ni ta ni mase toilet that nge ya meichha apong swal nge ti fin fiana pakhat ma om lo wangin court chuan a chwa zalen ta a kumsang ni panga Christmas thlenma deuh chuan police te chuan fin fiana pakhat poimo tak an muta hlau maya miswal che ta nu vel an en fiana chuan cell phone an chara victim te ta ani lo tin fin fia nuwa miswal pa ta nge ani ringin a call lok an han en chuan number pakhat voi engemaza call na an muta a chu phone number chu police ten an han chui chan chuan Daryl Maketa Jimmy Maketa fapa upaber phone number ti chu an she thei ta ni Daryl chu police ten thon zo fia nuwa Daryl chuan apa chena te chu police te lo chila mase a soina hmuna hian Jimmy hi alo cheng to lova mase a chena chinchen omte thena chang chuan Jimmy chuan lemzia na anei thore a chena veng nia an sha te chu police ten lo shila chu hmuna police ten va thlen chuan Jimmy Maketa chu alo nge maya December ni somni kumsang ni panga chuan Jimmy Maketa chu man anita ni police station a andop chuan Jimmy chuan 12 thattua an pon chu a phana sa hle maya mase police ten a cell phone an kol lai an mutir chuan Jimmy chuan chapchungin apoi khoina meichhia apong swaltele mi tha te chu apuang ta a heba ka hian police ten an shiat lau twal thana dang pathum te chu ama ti ani thole kumnga malama thlenga nei thu te thleng chuan ain pang fai ta vek mai ani kumsang ni basaria chuan court trial nei ani ta a
ain pona te chu nuk dokin thiam lo na anei lo thu chuan achang le tatlat maya mase prosecutor lam chuan evidence an lo nei chana samaya a DNA le peichia a khoi ti hne na changa ama DNA te chu an te sa alawin mil chia boka poi khoina tual thana muna DNA te nen chuan a DNA po chu ain milawangin Jimmy Maketa chu thiam lo chantir aneta a thu boy somli pasari ora te chuan thiam lo achang fai veka mi som paruk tha thu boy mi pahni tha tum thu boy mi pahni khwai khem atum wangte mi som pariat apong swal wangte mi paruk ina an phalna nilawa alu ru ka wangte ruk thu boy pahni le kidnapping thu boy pakhat te anni meini thum kumsang hi pasaria kor chuan kumsum ni panga jel tang torle parola chhopa saklo turin achung thu arel saka mase kumsum ni panga atan tin ma kumsang hi somthum pakhat hian jela chenga chhopa sak anedona he thu hi Philippi mi puin an sha chuan anlung oi lo hle maya serial killer te hi danin chenga an chwa nu po hian an thil chin chhalote sim har san tin an poi khoi to chenang chu khoi non le mai an o samin puyan tilo chin hle maya tuna thamwangin Philippi mi puite hi omma se hemi swal hi danin chenga a chwa chuan an khwa chu aral muang le kherangem le